Kovela ripuileng meka rin kai dar zel ven na atan mai tuam na vuah tura thuchua tam tak a oma heti lai hian hrisel lo na awanga mai tuam na vuah theilo tele ngai poimo lo hrim hrim awanga mai tuam lem lo tam tak anom ve boka tun tuma hian mai tuam na vuah lo awanga harasat na tok le nun na hial chan pha te chungchang kan tar lang don ani Park City Utah chuan July sang nei som ni atang khan pon chua apianga mai tuam na mask man ngei turin thu chua siamani a damlo na le hrisel lo na nei te chu ngai na thiam na pek thei an ni thung Park City a Dorlian Walmart a chuan nu pakhat hi amamo lam khom turin a lut ve a alu rual chuan mi pakhat hian rondin chil ngalin a mai atuam lo wang chuan ron chua chalin a vin rep maya thil leisa da khol na trolley mang chuan a ron nor ta sok mai chu mei chia chu a hril hain a lau hle nge dor na thok te chu rang takaron kal ngalin chu mei chia chuan hrisel lo na ane awanga mai tuam na vuah theilo ani thu te hril fia in chu pa chu moi lo taka a che ta wangin Walmart atang chuan chua tir ani ta a hnuwa police in manzuin poisoi lo kut thlak le ti na tum thu boi siam sakani Manhattan Beach California restaurant pakhata chuan thiandun mi papa ni chuan ei tur cha in an lo ei don meka chutilai tak chuan mi pa le mei chia in ron kal chilin an ron chua chala an ron an khum ta bor mai chumi ta thiandun chuan ei tur ei dona mai tuam na phel phal ani thu te hril ngial ma se a sot lo hle chu mei chena save tak thinrim chuan an coffee in tur saver vor chuan pakhat jok maya chuan a the ta sok maya chuta zet chuan a thian pa chu in sum zo to big lovin a thian pa thlawang ho tum chuan na beilet vea anni chukal bo turin angen zui boka restaurant nei tu te chuan police an ko hnuin an boina chu are thei ta chawani mai tuam ngai poimo viau si in social distancing a thu poile chuang lo te po ani mana Charles Riddle Moody an veng bulnaya bazara thil lei tura kal chu mai tuam na avua thengil lau maya July bazara mi te chuan police nena lo reportin poisoi lo Moody a hi police te chuan na sataka kuthlakin an manzui ta a mobile phone a video record chu annuwa rondarin he police le July vela mi then khat te chuan an khoi ron lai alanga he video clip hian mai tuam na man lo awanga in man thei ti thu chua chuan in hial na satak a cho chu mai ba ka Moody hi African American ani awangin he thil hi chin clear na ani ti in na sataka soisel ani boka mit nge ya mutu te atang le video clip atang po hian chiang takin Moody an sei sakdan hi langma se North Carolina police how to lam te chuan police dan kala engma thil ti a omlo ti in tran an kho vele tlat thunga he thil thleng awang hian mi pui tam tak chu bazar hapung khomin lung oi lo na an lan tir hialani kumin kumtir lam khan mi pakhat Florida Keys bus stop achuk tur chu a mai tuam na phelin phone call a changa he thil hi bus driver Dennis Santosan a mu chuan athin atirim lea driver seat atang chuan thovin bus atang chuan a chuk thla a bula thir tiang lo om chu lain chu pa phone belai chu vuak atum tamaya masewa nei thlak takin he pa hi liam ator main atlan cheman lawani police ko ngalin anlo thlen ma chuan Santos a chu lo tlan chemana police te chuan zui ngalin thui atlan main an waman zui ta a thi sen chua poisa lova midang ti na tum thu boy ortirin Santos a hi man ngalani Australia Victoria kho a chuan hripui alen hnu hian police te chu nipui ven le thuoi lo man konga an hrang le maya Victoria khomi te chu nikhata darkar khatbak pon chua phalsak anni lo mai ba ka munhla kalphal anilova hrisel lo na wanga mai tuam na vuah theilo te ti lo chu tuma mai tuam na volova kholai chua phal anilo bok video clip viral pakhata chuan Melbourne police duty in meiche pakhat manin kongpuya anor bet lai alanga henu hi a omdana tang chuan a thotha theilo ti alang renga henu hi ni khorhelovin a ompha trep nge ani hetia an meiche man thotha theilova kongpuya anor be lai hian video latu chuan police te chu an thil ti lai chuti top turang enin an ma ni dan siam ngei bo chia social distancing an ngai poimo lo thu a hril lom boka he meichia hian an man ma hian damlo na nein thoklama har satna ane thina wanga
mai tuamna vuah lo ani thu a hril chung po in dimlem lo taka an soi salai alanga an thil tia hian poi ti mel an pulo ni in alang bokani he thil thleng awang hian mi tam takan lung oi lo hlea heng police duty te hi demna atam hle Canada a Quebec a chuan July ni som pariat sang ni som ni atang khan thule omma chu mai tuamna vuah lova chhuwa khapna dan siamani a he thupek chu ani nulok hian Tim Hortons chu restaurant pakhata mai tuamna vuah lovin alut ringot peka restaurant nei tu te chuan an lo du lo na samai police ko ngalin an lo thlen chuan chu pa chu chuak turin an tia Tim Hortons chuan thok lam har satna ane awanga mai tuamna vuah lo ani thu soin atang ko ve na samai si athil soila thudi ka ni chi empty fin fiana a omri silo police thin chuan atuar talo ni ngei turani a pepper spray chu a phor loka chu pa chu a phu zuita anila chu sathapui mayania chan a kho ve na samai si chuata chuan harsa angreng takin an koi thlu thei da rama chuta aman tulam zinga police pakhat chuan a maya lo tuam bik der box silo mai tuam bik chuang lo chuan anin koi le top loi bok nen tu hinge modan zom lo zok chuni tani kum upalam to aerogenesis chu prostate cancer ania doctor te chuan boruak tamle thiang hlim zok a hiblu theinan mai tuamna vuah an phallova ke akal po in akhat to ka chol ha dam zel tura thuron pe kani aerogenesis le anupui kerol genzeni chu shopping mall a an kalvea mall step an thu ha chol chu security guard pakhat hian ron panin genzen chu mask a vuah lo wangin a ron hawa annu pa chuan an thutna tanga thowa mola tanga chuak turin thu ron pe in a haw zui ngal chiam maya genzen tanu pa hian an din mun chu hrilfia tum engang ma se a sot lo viau annu pa chuan chhuah tir pa in chu mola chuan voi khatma kal le to ngai lo tura vo an ni zui hiala annu pa an kar laman pan mek lai chuan security guard te chuan laron zui le in aerogenesis anupui kerol genzeni chu an kar bulloka chuan an soi sata chiam maya liam na tak atuarani an kar po chu dollar sang ni zanga man hulai an ti chiat sakbok police te lo thlen nu chuan security guard te chuan kerol genzeni hian chil a chhak khum nia pu in dan zom lo le security guard te za lo wangin an man tir ta ani he an boina le thil thleng chungchanga hian soidan atam hlea amai ro chu finfiana mumal engma a omlo thung finfiana om theina tur ber mola cctv ate chuan he thil thleng hi mu tur pakhat ma a om hau lova security guard lam te hian an pai bo ni nge yarin ani July ni som panga sang ni som nia Halliburton kuitaro a thil thleng hi hantar lang teang he thil thlenga hian rin thu le soidan atam le chome zorna dor pakhata chuan putar kumsom sari pathuma upa chu chome leiturina luta he dor atang hian a mai tuamna vuah lo wanga chhuatir ngal ni in police ko annia mase he putar hi police lo thlen ma hian alo ho man thung police te chuan a motor number te chui zuin a ina anwa zuya a chen na in anwa thlen chuan ina tanga ron chuak tura thupek anita a he putar hi thu oi takin alo chuak ve maya mase chutia alo chhuah rual chuan police lam hian silai an met puak tangot mai ni in mita mutu te chuan an soya ka po chhon lovin a thi zui ngalani he putar hian police te poi soina engma anei lo thule in ro sa zong po in chet ala lo ni in an soibok he putar in chunga hian silai le pistol mu chhuah ani zui ta thowa ama ero chu ka lumani ma hian henga silai te hi akuta akeng chi em ti le thil thlendan dik tak chu riat tumin Special Investigation Unit te chuan an chui zui me kani Guadalajara Mexico a cheng Giovanni Lopez a chu nitin insakna hmuna brick rema a chung te chom ve mai ania kumin sang ni somni mei ni li khan vantlang hmuna mai tuamna avolo wanga police ten man antumna lama silaya ka le na taka soisak ni riat ania heng ahliam na takte hi tuar chuak zolovin athita nianga ene he thil thenga hian police te hian thiam thu an soina sa hlea Lopez a hian an thu zom lovin an man dona boina achok chuak ni in an pu'a amai ro chu mita mutu le video clip dar atanga alandan chuan police te soidan ang diak hi chu thil kaldan le thil khendan ani lo deuh ni na langa
manani hnu lok hian bail chua tumin Lopez chung te hi police station a an vakala ma se mu tur lo lovin damdoina son ani thu an lo ril thunga rang taka damdoin an vathlen meu chuan Lopez hi biak tong tur alo to lo ani Lopez hi silaya ka hliam ni ma se autopsy report atanga alandan chuan alua vuak na ni tak hliam na tak aneya hei hi athi puizok ni inalangani police te kuta he thina thleng hian Mexico mi pui da thin ati urin boruak aso sang man lea thunei tu te chu poisoilo Lopez ale achung te chu andik na chanvo pengei tur le police te chu dan anga rem ngei tura phutin kong anzo mup mayane